puwana chuan o mangai thuwenga nganiang chu ramte hi afil ka ti ro khopasin ainga ti te renga la ho lo nge ni don ni ati chuara chuta ma vek chuan kan fanu te hi amanga tumru vek ni sela pasal thatak tak an nei vek nga sinati a aril ro tak soi ani nge a chuta pithiangi chuan kan fanu te ti ma fakte te le ramte te i khai khina amak mai ma fakte te zong a pasal hian mangai em ma ti re hian nuam ti sin are reng thua pasal nei tha katia a fil si zaidam si ma mate ne hian thu mun chi ani nang tlang ve rang chu ati laklaka puwana chuan chu ifate pani chui da chung nung hle mai mo anti zawa pithiangi chuan ani na chialom mama hi har fi muna zuin to haulo turin chila ain to mya lawanga ti a puwana chuan khaya patling in zil te zonga ti chi lo lutuk ati hluka doorbell chu ri anin ena pithiangi chuan wa hun sakaram te lo ni renga e khai kanu kalo hotlai hle mai mi lo ngak reng lo nya kan ngai to lutuk chia mama phei chuan lo lam hial che tu mama se lo rui ve khanglang nen biak tlak pon ni lo alet reng mai engei nu chu ana thu thenga chuan an thuwa a thalo angreng dar som khan waltian baikin miron thla chan maria kan chia a waltian siam ri lutuka walte chu let le ngalem ni o let le tangal mai atai to a kanu hian ngai ve sia adai rein kan ring to lo puwana chuan naktuk jing kara ma manen watlo veula thang imu to tengu zan rei to muta chuak to lom male tia tho tui tria ani mang tha nuwa mani pindanan lut ta hloma ramtein pindana han lu chuan rinpuya chu khuma alitling zong in lo mu a amu hil tui eme mai le ngal rinpuya chu ron riat nok noka mangai khamo tiang vel hi ni ramte chu nuya za thuta anui tuta chuta thomno te han thla ka chauka kalin tuiluma imbwal fai te a aimbwal zoa pasal chu mutrem tir te a mu hil ve tamaya anni no pa hi pangin si hian an mudun kha thle a amu hil transiar sia rang te rinpui chu mai ti na tre tangek mai ramte chu zuang thowa apasal chu soi har tangala enge soi ro chu sheman lo rinpui po chu har chiang ve ta kher mai mangchei mangni mo imudan zong te khadi khek lo i rui deuh le ngala rinpui chuan ramte chu en ron ringot amel chu adang na salhe le ngal ilo hona rei to e valtian miron thla chan maria kan chi khanglang lo male inu chungi an angai reng ramte chuan pasal chu han kwa muya chuan fopa ma serin puya chuan kwa let ve lawa a fo na po chu chang let ve heklo ti taw ti hian ramte chuan mut munarema lelam hoina mutadaya rinpuya chuan amu mang chawangai to a anu pui fo na polo hre chang ta peklo amu manga chuan mai amu a khamrang sang fe maya hian lo luma ataksa te chu aloin so bung noi maya amit tha chuan thisen chuak noi te chu cham reng angai thalo kher mai chunga chuan eng mohar satna alo thleng chiang mai khamranga atlak rual khan rinpui tia kolom lomin ashangala abenga chuan a cham renga tuna po mai o nge mai chu abenga ari ria kuminga mozat liam ta a anui ar mai te chu abenga arun rinon le a anupui chu thleka mai han ni jok sela ti na ngai to mai maya pindan chu ti thima pon lam thaeng riai mai chuan an khum chu en theya rina chuan anupui chu akhongai ta de hleka anu chu thi ngamina na me kani ti te hre chuaka mai ya anchana anupui chu kwa theita a asam te chu chul saka ramte polo lamu hil bik lawa apasal lam hoine in hera du tho takina in ko a chu tiang hun chu an mangkhat khop mai anjali ai chu leirol kumsom parukmi mel thajit mai aloni ve to a asam te chu no in en kolngun boka adum tle siaw maya akhabe siam lam leklek phir de uthai mai sile anar ngul sang ve bo tak amit khur thok lam leklek te chu ain choi moi emema apian te chuan anu khum jok ma ni te hian alang avun ngau chek mai le amel him nung sar mai te chu anu te rol chwa chho limang cha khani a anaw tluanga po kumsom pathum mi lai lo ni beta tin tluanga naw le chong po kha kum nga mi lai lo ni vele tabuka mingte ani a no pang thang duang tak chum buang mai azet chenom te lom hlo chi tak bok he ni
Anjali ai chu a mel thaboka ser chip khotlangwa zinga shelawan wang hi a mi biang bia khe azei ve shim shim bok nutling pon abula omnuam an ti a tlangwal tan phei chuan nin omlo tak he ni ate deuh lai tanga lo kum thin an thenoma mi ve na nen khan an lein kom ngi hi a mi te point an dem fiam pho thina ma se Anjali chuan chutiang hoi zong chuan alo en lo re renga ve na chu thian fel tak engkim ashil ngamna ni a filati a zaidam boxi a angai na hle renga anu pona shat puya abak engma omlo anu poina fanu chu ama angchia nia shat wange ni akhwa kherlem lawa aring tokle a ma se thil pakhat lo thon em mai ania ama anga van dwai ni be angti he ni afanu bula chuan mi pa hi ru tak tak kom toran ni lo ti he ashil fo thina aton nang tong ve tur kha chuan afanu hi aphalmul lawani mai chuan afanu mela mu hian a hlim thin atlei ro lai nun kha atharin aroin lar le ta ni hian a thina Anjali ai chuan ala flitter don re re hi anu chhar tir ve zi a chutianga ti tur chuan mai hian atlei rol chwa hian kumsom pani mi ni tangin alo zir tir dei to a amel thabuka le kha tuinai fe fe adong thanem fu thina anno financiera annui don bok bok thin athon to chu engang mel pu nge ti te engang mi jange ti ten soi don thina Anjali tan chuan ahlim om theile mai lekha thiam theya tuna hian Anjali hian government higher secondary school serchipa pol somazir ve meka anawin polriat azir mek bok ma hian fatere re hi abc le aob thiam masalovin school a anim lut ve ngai lawa an thiam belta mo ti a alu tira ang classmate ti ai nan thiam nge nge bok ante ber mingte point an class a pakhatna di ve thina tin asum dona po tuna chuan lian ve to in a hlok ve to viak bok metric result chuan hi chuan Anjali ai chuan anu puan thue puya Anjali hian lemzia po thiam le a an banga chuan ama lemzia nal tak tak te tara akut ria je zoi sei sang mai chuan en ai na thiam anga a puan thui par i lo vel po anu ai na thiam jok dei puan pa ngai thua hi chuan anu hi ala khum lei theilawa thalia chuan ang ain ka thiam to ang ti te hi anu a fiam na ni mai chuan min khum hun huna nangma pualin khol kan le yang ti na chang thin lekha thiam lem lo ma se mai chuan a fanu chu ngai to to lawa ai khop na na chu a thok chuak ve thei to tia shani a fapa chu college cha science subject la a doctor zirngei turina fuya atan pui bok thin dorbung ruate chu vanraman aizola mi la in taxi en kolboka an in an zawa dorlian thambe tak an siam to a anoin puan zaidan style dang ve deu ashil lai mekin ang classmate ve na khaman mo fe hian ron tlan luta ve na chuan Anjali a result chuak toi she to emaron ti a anno fa chuan anin enroll thota result chuak mo o kan headmaster in na buina kol en turin karon som don che kanu ka fel chuan min vosu o anui ara ara e ka voshim shimang che ipa se ro chuan kan lomang ve na fel pon tra oi lo nia o ve na chuan ka tra chuak dok lok deuh thlat Anjali muang chang lovin ati a Anjali chuan kamane nu ka lo ho thoi ngati a chwa pa chuan ar khalo tal ngal ma la pui kher lawang chia o man mo fe na in zui chwa kan kal lok loka ve na hi te rol lian thil thol takhini a anin om kher mai anan thlen chuan an headmaster chuan Anjali in pani khan lokal lok te o kalo che bai te ang chu alo ti ngala anin enan hlim lu tuk chun pani chuan an hanin che bai te te a an headmaster bula chuan an phei ngala headmaster chuan in panin first division in pass ve kan chuang hle chonia kan lom nge nge yang ti paina ban han phar chuaka vena han chi bai masa a chuta Anjali lom le tuk chu amit tu parol chewa aloin be se ang vel ani a anu shil thoi chak to hle a sar kanun capacity la shelawa ka honghal meidon capas than chu nangma ni wangalom Anjali chuan ati a ansar chuan e han ho thoi ro ma se in chui swal palange o ti a Anjali chu vena po bito lovin akal ngal soksoka ina chuana pa polo om to a kanu ka fel tlat mai chuan afanu mel nung sar mai le abyang sin tak mai te chu mo mai haulawa e ka vo thei che ni chu hei min wang na turmul po ti paina kut chu awan loka anu chu kwa thuta bianga chuan fopa vanrama porun dinga afanu dara chuan beng thuka first division a vena nen mo pas che o vanrama chuan ti a Anjali ai chuan apa chu en thoi chuta pa ingtin nge shat minan soilom an soi dikani chu mai te no pa chuan an fano chun han chi bai thali a zana chuan in leng lompui to an nei nak naka
azir zom dan torten soi hawa vanrama pate ale ama vanrama po chuan Angela in mark aphak phot chuan science lange sen du ama se mai chuan mi chitan chuan art subject hi ne takin la se to khop mai ti a Angela chuan science subject han lak chu chakril ru ve hle a ma se no soi chu tha ti buka a chak tho soi lang du lem lo anoi na ti to hi chu dik fu thin ti hi ate te changa asia chian to ni tlata khotlang shwai to tele wai me te chuan alom na chu community hall an buat seya lompuina certificate moi tak matric pass zongzong ten an dong veka first pass pani te chu thu soi turin an ko ve ve a he an chil lok boka Anjilai chu ain bua sai ve na sa boka hetiang hian khotlang mi puima tho soi ve a matric han pasi mitam tak tan chuan ho viau mai thea achan chu mitam takin engineer an pasa doctor an pasa IAS anin hlang kai to chuti laya matric pass lo ni ve chu chuanom vak lawang masi tuna matric pass te hian kan la pass ve ngai lawa kan voi khat pass ve na ni a chu wangin kan lom em em a min lom pui tu khotlang thrai tu tile midang chunga kan loma tin matric kan pass na chan hi kan zirtir tu te an thiam na zongzong senga min zirtir na wangle kan nu le pa te kan zir theina tura min kai shwaya tha le zung sum le pai seng tu te wangani a chutiang ti thei tura min en kol tu pathian chunga kan lom em em bokani kalome ti in kutbeng ri chu khok rum ruma ve na pon thu tha tak tak a soi ve a tongkama thiam ba ka fiam thu ne na pol dan vel te thiama mi puipo choklim le a Anjilai chu zai turin an request tlat mai alo la zai ngai ho lo guitar po di ki me dan polo sheder lo thalai le ko shan vela an sakchin bak la hi a shemang lawa ading chuak ve ngot takna a zaklu tuk chu sentro tona ma se thwak ro chu chol bik lo zai turin min request boka min request tu hi lo chuak sela guitar min per saksela ti ta a tu man lo chuak ta si lawa a zaklu tuk chu khoru der der ma se zakanga la ni ro atum lo re reng min request tu hi lo chuak ngam buk si lawa ka zai ngam bik lo nakina kanina local silak lo zai sakange thi a mi puilom ni tuk chun ho ho lo alu a thudna han thule chu zaklu tuka sa hu thud mai anu chuan boite ti thalu tuk ati sapa Anjilai chu anui ta barbara ato ka tang chuan Aizola college zom turin in buat sei tulta college admission tlain lo wangin an man mo hle a karlia ngei Aizol pana kalantuma an chan hawa in thana chu an chanuma roitina buat sein tuma serche pa ihan college chu ombe a masen school atanga pass mi panga vel chu Aizola ngei college kalantum tlata chin khati chu silonga le chinaya te kalantum hloma vena po chinaya PU science zomatuma ati thaboka distinction na nai thwak nge hi a chu zan chu thla eng thakul kul hle mai vena chuan Anjilai chu ma roitina kal turin ron soma mai chuan Angela ri lu tuk suang chu lo ho main tum do nya ti ina shila zan thla eng chuan kotle kholai vel te chu achun pol thim rui mai van bo rak chu thiang kok mai boxi ma roi te in paninan kala vena chuan Angel nak tu ka ke chu ka kaldona sin ati sapa Anjilai chuan makti om fe hian vena chu mel zawa invaman mo big ve a kan kalwal do ne moti na kalaya masinang ni chu man mo ngai lom jingba sa imni kalintum ONG min ngai ngem ka ngai ngotang che iti tak takem vena nang ai thiang close ka nei lawa kalung leng lok tlat vena chu ngoi wangwanga chu ta vena chuan keipun ka ngai don hle mai che lekha te ron thon cheila min chang duang te ro min thon du zo ka ngem kan la siang chu an nui dona vena chuan tha eng nuam kher mai zan in hun te hi nakina chuan kan langai viau om si a hanti a Anjilai chuan vairamai omanga me ho so fo fuan khom na muna min sheri lo to pang a hanti a azakle dewa abiang te chu arokina sentran trana vena na chan ve main rowite in chun thlengta a an lo rilai lai to an chan ho big mi somvel zet tur hi anni a ma rowino le pale o te ho chu an chung te nan kal bo dia ka Anjilai chuan anei tur te chu uluk takina buat seya ar kandan ulsam le tui taksi anoina shil thinangin ar chu han song bol vela abula venan thut munarem chota chutrani le ame turi lo vela siam be a fiam thote thoinan nui dona Anjilai chuan vena chu tun ma zonga en lo dan deuh hian en tlatin ain sha a vena mitming fim tak a han en hian atirila fan rei hi a omni ina sha a zanina tang hian vena mitming chuan a khoi dang lam deuh ni nen chilek lek asin deuh up zia le ngal zandar kwa pelta sitting room an thu khoma tape recorder play nan lama
mi paho zinga thom na fal an oma roi ro anom lo matric pass zolim thomin lai ni boka an thu ham hlom na Angelai chan theo chu in ko big do hi an far hloma tunang to chuan lo thei lo chin oma nakin loka in chen turin nel tak in po tak veksi an ni a Angelai chuan choka tuk ver tang chuan pon lam thleng in a chun en no mul mai chu a thler ta veng venga Cliffim ron tho heu chuan a sam cho chem phil hep lepa ban bo ruak thiang dum kuk mai chu han thira an pia tlang dung in kho zui mai te chu a thim deuh ruya lang moi hle loi si khohar riawa in shad na neya chute in ngai to boy lai chuan a kut chu to mo hian ron buana abula vena chu loading ring to vena mel chu han en zoka ani chuang khudang hoi lovin alo enani ti a sha chuan azak deuh hleka adara chuan ron ko apun lam chuan thlir dona trong ma sak tum lovin an ngoi dun tawang wanga Angelai chu atong ma sa zoka atang tangi a naktuk tu nang huna chuan vena ai zo lai dei to sia nang po ser chi pai dei don si a tlem talin min ngai vengem tlem ni lovin ka ngai viawang che kepun ka ngai viaw don che ni Angelai chu nui saka chuti lai chuan vena chuan akwang het so thle mai Angelai chuan nuam ti lo kher mai wa nei thlak takin akwa na chu thla ta thota huaya Angel zan in te hi kan ngai viaw don si a nei ngai ve thina ngem ka ngai viawang pindan le lama tangin an chanu hian o thian khar khara an chanu chu chaukarun lota Angel e kan siam to mei donem ni atlai to viaw sin siamila ni mei lom e torang ang chon handa chwa khal lim takin an e hawa an chin meu chuan atlai to hle a venale Angelai chu thleng hnoya chuan kotin sui rialin an kaldona Angelai chuan vena dara abwana umang changim anin nan lampanin an kaldona are rui mai ngoi ringin an kala vena ngoi wangwang mai chu makte takin han thleka vena chu lo thu tak hle maya enge mo ngai to ding tak nei mel he puwa enge ngai tuang o tiril ruchungin Angelai chu atong chuak du bik lo rilo te a Angelai te in chun thleng tamaya electric te chun lo ti thim vek to a Angelai chuan ani le vena mang tha mai o vena chuan yaw kan ma thleng ma ve Angel dinglok te thil thil tur chikaneya ti a enge ni soita che kalo ngai thla ang isha tangin nak tu ga ke chu ka kal to don si a chumi mangi chuan ka mangai che ti hi shil chika doni an ngoi dun wangwanga vena chu engte han chan tur nge hre thiam lo kher mai chu tiang lam chu lo langai to chin ngai si lo ngoi ringin anin ena Angelai chuan angai na venge ya felati bok ma se amangai ve empty chu in chilo in thlung ti sha takle tim takin vena chuan Angelai mui chu han fopa Angelai chu engtin ma son lo a hoi son lawa achi son heklo a phone po chu changlet ve chuang heklo Angelai huat thoka soi chuan min ngai damla vena huat tureng ma hleinem ka hori photange naktu ka ron thla che ka tum don ya ti in hera anin bathara chuan pen lut tangala vena chuan thlir zui ringa ani chu hoile to ho lovin in chunga lut ngala kalmei tum lo ni om tak hian vena chuan Angelai ti in chu thliringa Angelai chuan parda ke win han bia vena lo la ding reng chu mutheya akhongai ril ru kher mai thlaeng hoi chuan vena chu anin lampani na kal chat chata a thir zui ringa akal liam nu chuan apindana alut ta a dikcha chuan Angelai chuan vena tena kholaya hanlen wa velte cholni vela hanlen kho thon velte nuamati in athal helve theile a vena nena in koma an ve zong le an tuipui zong han soi velte lim taka han nui dun velte chu athal helve le thina zan thleenga po an ti ti a fiam thunen lim takin an nui dun bok bok thina atan chuan vena chu hlu a aum lo tur chu a hu phur tak zitani nichin loka a phona wang khana hlima huat te chu nai lo mai vena chuan a hmangai ni ti te han chu chuan a hlim hle boka jingdar nga sana chuan a kai thawa in phi faya anu ron thomek ne na chuan vena thla turin akal don ani ti achil ngala man mo angreng takin vena te ina chuan a han luta vena naw chuan a chwa to thole bazara basan nga me karin tholo shila Angelai chu man mo takin bas din na lampani na kal ngala abathin chuan bas chunga chuan an lo thu thap to a vena chuan a mu vele aron chuka ko chu wan ngala miron thla tak tak pe po kring lawa nizan kan mingrei buksia muti khamlo ni moti in vena chu nui barbara Angelai mel ngova mei chu athir bongwanga noi chungin Angelai chuan kali chak to om I phur mel e mai ti a vena chuan teulo ni jang khan min ngei viau lo mo a han ti a Angelai chuan ngei chila jingjinga karun thla don chem ni ti ve thung vena po chu hlim mel ta kher mai min ngei lu tukanga thla po minun thla du to lo ni hi kalo ti man to sinati a
ama vek chuan I chung te khamin han biak vek don nia ti a bus chu atlan chep to a khamlo ti sha tak hian ve na chuan a thlek wangbanga ani ka kalmayang minon thla a kalom khop mai dam takin o basa chuan alon takngala bus chu atlan tran takngala anjilai chuan athlir zui wongwanga ve na chuan romul vein alan thei chung su abai bai lo lawa basa han tlan liam meu chuan anjilai chuan khwar thlak ro hian a sha a zingalani boka are rui mai boxi zanlama amumanga ve na nen hian tlang chi pa no thudona thilo thobuk buka hlim takin an lo ti ti a chungte chungai to chhuaka khohar takin in lampanin akal ta naknaka nileng ina in ngai to a vena na mangai to shil lai khan engwanga lo changlet ve mai lo nge ni ti ein zota dikcha chuan ve na hi ngai na a ani aya ngai na tu ma ani lo re reng amit thla ti chuan ve na nin thlung taka phop lai ti chu ron langa ani ro chu mi ang main ading zum ring ringot ani kha karle mai chu aizola akal hunani to wangin ain su a ve na te thlenchin tur te ngai to mai maya aizolan pandoni chuan a thian te hon ron leng khom nak naka college admission ti fela omngal turani wangin phurang ring takin ain siama anole pale annau te ber ming te tinen tikse kal turani anjilai naw tluang puero chu school kalatul wangin aputena alo om mai donani atuka chuan tuk thwani khaman chhuaka antiksi chu opave deu to nain ala chak thale a apana khal thiama an enkol uluk boka tluang takin aizol an thlenga anjilai chuan aizol hinwam ti lo na takane achian te omlo na le aselin na ni lo wang poni ma na kumtin apa ne nan jinje athina apa phe chu azin jing khop mai nge he aizol a chuan mana wanrama umna thina khanan thlenga anpa ber hi wanrama pate ani a dorlian tak mun thum lai an ne an hlok bukonyang wanrama college kallaya anin kha concrete in an lo sa to a pindaning kem mai chuan wamin aza thlup mai tuna chuan wanrama pa po pa tak tak lo ni veta thole la po chung te chuan an ngai chang ve thin hle a anni chung hi anweng thak thinga chuan anom na rei to hle a college kalpui thin apatia fapa chuan engineer te alo su chuak to a nupui fanau nein alo indang to ngeng he a afanu te pon pasalan nei deu vek to a an fanu no pangberi ro chuan pasal ala nei lawa anole pa te chuan no te duat tak hian an duaka bazara ready made dor nga kin ni te na kal ve thin an dor te chu an chungin an enkola ompuyan nei boka anina lian si doran nga si an buai theile a chutiang chu an chung ko din munani an thlen tlaya chuan anjilai te nu fa chu bazaran kala college raptan toran ni boka phur khermai anu chuan thomno te le saka jeans te kornwai te phekhok ten leya cheng tam fe mayan seng he he a anjilai chuan nu thil kan le nem lu tuka ko manwam lo admission fee le zirlai bu manalangai don ani ati a anu chuan tunang hunatan hian lom puisa te pokan khol reng ni fanu college kal kan nei che a admission le zirlai bu man ti mai mai te chu engma lung kham tur omlo aizolanga hi chuan in cheina sanga thingtlang mi do phe chu min en bel do le ngala chu wangin nal dewa in che tha ti a anjilai chuan an thil le chu aril ruina manzat alo chut neu newa alo bera cheng sang ni sang thum chu mange in sha a an puisa mandan chu apana hawang te hlau thong he maya ma se pa chuan alo hawlova kolum lampangin leilo ni hi thomnun lum lampangi mamo sia nikina ke ma nen kan le ve thong don ya ti zoka anjilai chuan anule pa alakanin sen nim zia te chongai to ani newa an ho sak ve lo ve te lulnen hetiang taka dwa to nu le pa nei he van nei ain ti le ni zana chuan sitting room a video in an thu khom la ya mai ti nu fai ro chu in chong chung jok an thlen na room an oma tukvera dakin aizol khopui pe un mai chon thira mai chuan rin puya kumtam takal to a lo mangai chin tun thlenga ala thengil theilo chu han ngai to chhuaka ladam ve takang mo anin monhunun ber zana in nei an rut zan te chu an chui kera avala rei lo em ahun kal to te chu ama chuan aroin nara anu du taka han thri chhuaka tona chuan ani chu hadam takin leinun re re ngai lovin achol hadam to sia anjilai chuan anu mel ngui tak mai chu amu chuan nuamati lo kher mai anu kutchu wana no iwangui ve a anti a mai chuan kanu ka thri chhuaka kalunga leng ve de ule kalomati a anjilai chuan kapi mer kha ka chiang ve mi alo thala ka mi nen hian adang riawin ka sia hanti a mai chuan dang lo theinang ipi shat ve kha chudam lo na tak cher lu tuk chaklo boxi
ania ma se ipi te kha chu a mel tha the sin o ti a Anjali ai chuan ani kanu kapu chung te lam hi ai zola hian anom ve ema han ti a om ve te reng mai ma se kapa khan min boral san ma ema ki chuan ka shemu mal lo mai chuan ati a anu khan apa chung lam te kha asoi ngai lo viawa tin apa chung te lamin anron ngai sak vak lo ti po shebok mei thai re thei ta kanum lai khan apa chung te lam ne na tangin tran puina andong ngai lowa apa chan thaule anu chung te nen lam tang chawin andong thina ni apa chung te lamin an ngai sak lo zia chu mai chuan engma soidu lem lowa Anjali ne na chuan mana kan in ipu min hu chia kan shalta khaila mulawang ti ro han ti a Anjali chuan kala mulo ka mu ve cha ka sinati a mai chuan kan kaldonia ka len puyang che Anjali lo puiting ve ta puka thilpui mo deu ikuta da kan tumangun deuin lo ngai thate ti a Anjali chuan anu mel chungun deu hlekin an thlir wangwanga mai chuan kanin le a mun vel shal naman kha benka kan da a dorbul kan tran khan inga mozat kan mang then to a ma se pungti nen chuan atam ve to viawang chusui kuta kan da dona emomo ang ilo lamnan atam tham viaw maya ifim khure ro chungai viawang puitling rin tlak ruala ipanen kan ngai chia ikuta engkem kan da dona ni chu ipa po hian ring tok viaw chin ka sia thlatina punga tangin cheng sang khat vel chu ilola chuak thina nga ti a Anjali ai chuan chutia ti khera tolem ni poisa ti chu miron thon mai ula ti a mai chuan a kanon thon tha theilo mai thei chia chu wangania kini lam chuan ser chipa tlem kan da a kan thok chuak boka nangma ber hian itla chamang ti kan hlo wangania rulawa chuan imang lawanga an ti a Anjali ai chuan chulama chuan min ngai to su kanu ti a mai hian a fanu hearing to ka angai to re reng lo rin tlak le chengwong takani ti a hritlata chung te chu mai te nu pa hian an mu mai reng reng lo ani anu thil tum takhi Anjali chuan kanu kapa nen hian engtin nge inin char han soi chinte voi khat mai la soi ngai lo tina zota anu chuan nui chungin ele pa hian min char mai lom Angel college ka kallai chuan nangma angme du om hi kan be thina kalak ve thina sin han ti chuan Anjali chu nui ara tuna pui kum ngai to ati chuan la thatakini kanoi rwal pui tu manan tuklawang che ti a mai chuan aril roin ipa hian min char mai lom ati khan ngai to azuya dikhlei na sia a dil ru shom top khoka om lain wanra makhan na char ta hlawani kha anu eza de uthuta anu nui mela mu chuan Anjali chu lom hli a main tun ma dewa wanra ma ni wanga loin sirna te chu tuna chuan ria chiang to hlia a pasal fil zia le pa ne tlin zia te ngai to in van ne in tile to zoka mai chuan te ro chhal hima ngai zong nei ve thin thote ma se chuang ngai zong chuan nupoi nei to tholi anin du ve thin zia te chu fiam thuti takin asoya Anjali chuan engwangi nge kanu i mangai si chuan inin nei mai lo in mangai tok lo ni chu ti a anu chuan nui chungin Angel boite ipa hi felber lo male ati a chutian nui dun lai mek chuan an pa ber chu ron lut ve a fiam thu eng mosoin an nui ho dar dara wanram hian an pui ha mangai boka ngai nat lo thei poni lo mai chu a mena la tha in ala du om hle maya abun te chu wanglai hun ang mai ala ni renga a fanu nen hian anin ang hle ni lim takin mut zayan rel ta a atuka chuan a pa nen Anjali chu pa chunga University College anin admita serchipa ang classmate te pon lo om ve noala in ngai takin anin chibaya college campus bel chu nuam don le hian an ria a class kal mi ho safal te chu an na hlom khermai an thom no ringot po chu hau tak tham tur ni hian a ria a ma se ot bik lem lo a thian te pathum ne nan han te kwal bel chuan me mit an la hle ti a ria aruk tak chuan a zam ru hle a mi pa ho chuan an mit me ru hle ni ti po ria enge poye admission ten han ti fela a thian te ho ne nan hota a thian te ho chu a thlen na nun lenga an hnim khermai an ho nu chuan anu ne na an thal tak anin hunvel en turin an kala bank an dor ma sa a engkim tluang takin an ti fel theya temple atanga din thar lampan tang ba sa an chuanga din thar pe nga chukin ke in aninom na laman pana re lote an vithling tange ya an compound khatmuk yang concrete in a loading to a aro pui khermai an nu fa chuan an thler wangwanga mai chuan anu ne nan chen dun na in tile in te fil ren ron nuam tak mai chu amit thlain an suang to a alunga leng khermai kanu lei tu te an ba ho so omve an ho san hi min chi kherlo mai theya ma se lut ve re reng te ang
get thira siam chu han nim kawa ui palian fe mai hi an pya loka chuan bukruna an nu fa chuan an chil he mai chui chuan a mu vele azwang thawa abo ngal twara chuta nu lavalai thau deu tak mai hi ina tang chuan ron chhuaka chunu chuan a mu vele enge ni indo tin ron zot thoya mai chuan han soi fi anga zungzunga chunu chuan nui chungin e lo lu tro thing puite kan inang chu ti ama vek chuan hi fanu emni han ti ngala mai chuan ni e ka fanu ni hi ti na changa chunu chuan fai ni mel thale mai tunlai aizol ti rol ho hi zong an bial met hloma ani zonga dikthar mai ti a ina chuan in zui lut ta a anom pui ne na chuan coffee no thum siam turina shila anom pui pa pate sik chen ton tak mai cho vir ngal thoya pindan ton tir bera chuan an thua tv lian tak mai hen da banga chuan ramlem nal fashan mai hen tar kul bok anjilai chuan ro pui ti kher mai carpet mul cha fashan mai hi an pha chuak beka rapal hlau taka hel tham ni hian a sia mai chuan inin nei ro pui hle mai inin mun om tur reng alo ni hi han ti a chonu chuan phur fe hian anuam ve khop mai thing puite han in zawila in pe chuan kan phangkwal don nia ti a anjilai chu lom kher mai thing pui chun in zawa in chung pindan vel chu an phangkwal tan tangala alo ro pui kher mai anjilai chuan lekhabu le tv tangten sa phowin anin an enkol dan te chu lo hre to thina chung te chu te khina pindan tin mai chu nuamin a phui sui khup vek maya an fanzo nu chuan hozai an rel ta a inan thlen vele anjilai pa chuan bank chuin dor fel theimo alo tingal thoya mai chuan theye har selo kanin mun lui vel anjilai ke en puya an lo salian dung dung khop mai an kongkalu chunga khan minister ti te kha en ziak te nualin ka sia an saro pui khop mai ma mi pa dorbung ra hi kan hon ngal do ne ma han ti a banra ma chuan ngoi te tun tum chu dorbung ra tel lovin hoila atul dana zirin ka kal thale mayang chu naktu ka kan ho mai do ne muni ka ti dewa han ti a anjilai chuan ngai lo naktu ka holowang ka pa hi man mo theilu tu ka han ti a apa chuan tluang puya lunga leng lu tukang an exam nai to don le ngala dorpo kharil tukchi ni lo shim ho mai la local le ma zokila thang ingi ngai dan ti in mai chon mel zawa mai chuan ho ma pui lem lawang angel engtika nge class in tan don tin han zota anjilai chuan kar le pek tho tan ni tangin tin changa izirlai bu ti chui lo le ve mai nga I chan te ponom nual kha nuami ti khopang laman haya kan lo zin ring don alom ti na fanudara wanra ma chuan a beng thak thaka chuta anjilai hi chu ifel si kan ngai don le mai che inu hi nya khwar tur chu hanti a mingte chuan anu chu thap nge nge ang alo ti ve boka an nui dar dara atu ka ho chun ti ta a choi khama hon tum nge ta ni an bung ro nei ang chu taxi a chuan an da lut zo to a wanra ma chu taxi driver thutna chuan han thulu ta ama sha tok lek khian e khai motor khal zong kaning vetan ta driver ran roi pa tatrol ni hi ti na phun supa chuti lai chuan taxi pona wanra ma pate te no pale anjilai chon dinga mai chuan angel boite lung tileng su o khoi in chi bayang ati a anjilai ko chu wana anjilai chu tong lo ngoi ringin anu chu ena anu chuan a bianga an fop ri chaka anjilai chuan nu tlong pu khamin lo biak don ya o a felate ma roitele ka chante ho shim khamin lo biak vek don ya mingte in chi bayang ati a mingte bianga chuan a fop ri chika anu bianga a fop le a mai chuan taxi kong khar chu an pothonga mingte chuan no ke mai na hnunga thut ka dunia ti a hnunga chuan thuta a mai te no pa cho ma an thuthung pa in chi bayang mang tha o angel ka lozin le thoyang mang tha le banra ma pate te no pa po chuan an chi baya angel mang tha bye bye an ban chon vai lo lawa anjilai chuan athlir zui wongwonga pudawa chuan anjilai chu adara ron ko a e khai angel avalung len thak vitiro hanti a anjilai chu alunga leng kheramai api nu upato lam tak chu atan puya thil tu lang ang chu shil ngai lumina ti zungzunga anu mel chu mitha chamring apindana han luta anu powder in noi bang te chu akhoi che phallo apindan lo tur chu han rem phila azaw lo na in anuam tok jin hle a adu thu samin chong chunga kherani buka khummi pathum bel zet leng tur he in honga lekha budana chuarte dokan te in hong bok pindan ruak thina ni buka cheifai hlo lo te sha theile a ani chuan mutbu te chu hanrem tha a khum chu bangkil lama hunga dokan chu tukver bula hung bok chwara chuan bible le labule a photo album cha da inrem a thlir wangwanga
le khabulei wa ta tolani hi tina phunsap album chu han la akhuma buk chungine ena ate lai thalak te chu han ena venane nan thalak te chu han en chuan alunga leng kheramai dikcha chuan vena hi chu ngai na a ngai zong eni ro chuan ala en chin ngai lo ti ensia alo ngai na vyang mai hi angai zong ti na ni lem lo chuan mangai ne in shelawa ma se shat lo lanin alo mangai reng poni ma na le chuti lai chuan api chu bularun kala pindan chu han thlek kwal vela irim thiam khopelom kan ruma khwan wardrobe lian bak lo oma reng pui ne nin zon chodon nia imomoni hi carpet poi momoni hi ipun he na kalo suyang iman chuan to na po wardrobe chu lak chho the reng ania ti a anjilai chuan kaman reng ti ina pi chu zui thla a anum pui nu reng pui ne nan zon chawa anjilai chu lom khermai wardrobe chu aman tok le khini a athom no te chu phor takin rem ta a anjilai nu le pa te po thwang takin an kal zela vanram le mai chu an ti ti borbora vanram chuan motor tharman tuak tola sha thote anin chu sak that tola sha to thote soimul mula ani no pa hi anin ngei hle a an fa ti sha ta anin haw ngai re reng lowa an du bok heklo thuin pel sol deu an ni pon film khur takin an soidun thina ni vanram chuan anjilai hi chu alano pan ngai toin afel ka tingot mai ani ang royal mail thabuk si hi chu an ri har mai nia tunlaya chuan mani fa te han fakwak he ti chi wak lo na nga fakhe phu ve riaw sin ama po he in ti puiting ve to khop mai aler si lo in chung che ta fil book si kan van nei vengo chuan ka sia ti a mai chuan aril ru po hi chakasin mani chu thil min chila anti a engthil nge ni e thil hote mai mule kan chinom tlangwal ve na khai sia em khapa khan lo ngai zong ve ni ome nui chungina hanti a banra ma chuan ve na le khathiam thei deu khamo Angeline engtin nge ti nui chungina zota mai chuan engtin ma ti lo Angelai chuan chan thatak ani a ngai zong enin ke en ngai lo tia lo mati a wana chu nui ta hokho ka chuta amel te hi tharewa hanle lo phot mai se thani mai ai zol thalai ho hi chu anthi sen hi sang boxia ka ngai to angreng khop mai atita a mai chuan angai to omlawang ka ngai dan dik taka phe chuan tuna ke ni no pa hian zan khat mi chin polo tok taila anau te hi en kol thei to tura ka ngaya puan thue thiama lemzia thiam emema tin metric pass to buka ka ngai to lem hlei ne mati a kongkoya chuan thok le khata trakhe a side lo lama chakfe hian ron tlan thuta wana chuan a break rap ma se trak chuan a sunon tho tho te shiat mana wangin kongthlang lam ola chuan chakfe han koi ngala ma se tiksi her koine chu her let le tum chuan a thei ta ho lo a break a han rapa ma se omja nei man talo mangai zuang chuak ro thwai atlai lu tukta kham chhor do oi bungvut maya chuan ain kho thlata von maya Angela mai o chu thang khok roi lunganin sorry chuan o chu lu alana are zui ta vong taka chuang te chuan boy pui thu lang ang chu boy puin an boy ta loya Angela a chhuat not mek lai chu a chola nunglam tanga ko tu chu tunge ni ti sha tumin a han le hoi thoya tu manum lo a pindana no mek lai chuan tun loka khan a chat photo thin me che oin chang takina ko si kailona chuan atlan chuka kapi min kawem ni ko nang o tunge min ko khale reng puyem ni thil lei turin katira lo la hol heinem ishe swala nyang ding me winan chut le ta benga chuan ringe si ni e anu o ang deu ni kha ma se nu chu heta om to si lo alung phu te chu rang deu phota ka chia swala nyang ti in pindana chhuat no la mek chu achun zom le ta a atha te chu khor deu reng maya alu chu khusik thamang mai han ana eteta to shom tham zongani launa chhuata no zo nu chuan a pi hena na chokna engamo e tor om le om lo zo ta pi chuan a pang de sakin i khwasik dewani hi damdo e main thisin entir phota tha ang tunla e hian malaria tama film khura tha rengpui he inaw hi dorkona thisin exam na huna khan vakal puila a thisin va test te ati ngal thoya Angelai chuan malaria ni karing lo ma se test tirila tihan ke chu kaman ni mai ti a rengpui chuan mai ten phi fai te anin zui chuak ta a thisen test na dora chuan ngak ton lo om lo le ngal minute som don an nga nuwa an ngak chuak thei ta shama thisen chon han exama malaria chik mu tor om lo darkar chan ve don an thanga Angelai chuan atak sakhap thu mai chu shomati chuang lo ina nan thlenga ina chuan an chung khat nai vai ho ni ngei tur patling pui som ral te me hi an lo khat thup mai Angelai han pen lu chopi le pu chuan an lo ngai sakwata apu chuan Angel ngei thisen result chu ti na lo zot ngala acha malaria chu lo ni lo hlawa
a that na sat chu mi te chuan an en thup mai a mela chuan inga mot a chiar theitlat atiril chu khoru derdera apu chuan Angel tu na hian ser chip lampana kan chu anga langai nangpui kalwengi e tola I thum no thin khat ken tu lang ang chu kan siam fel vek to kha atia Angel chuan a bank account kha an chwa ka file ada te in chwa le thoya apu thil soi chu hre thiam chi alo ser chipa inge kan ti don api chuan na dararon ko anem dam thlaphian Angel ipa te kha ser chip thlen ma loka an chi swal lo maya ma se na le ngai to omzong an ni lawang chu wangin kan kal nga la trola han ti chuan ngoi ringin lo ngai thla a pi kanu ten chi swalamo an accident ti na emni oni e ngai to awak du so api chu ko a thaplo na a thinlung chu so but thlantuin aron buala Angel lungai ma ta che kan kala hunta e athom no ti khalo balang ro Angel inu ti chon na leinem enga ngi lungai ibula kom zel don lom khati zong khatun tumata na kan ngai thlak le tor chu ni e